Dang a ro nghal thawt thawt mai lo mawle. Hei chhang chungchang hi tunlai chu tunkar chho chu rilru a lang tluk tluk mai a, chhang chi hrang hrang an sawi vak mai dawn nge ni. Hei kan la ti ngai ve lo a, vawi khat tihna te a ni a, pulpit lawn phei chu KTP ah te vawi hnih khat te an lawn tih mai loh chu kohhran ang phei chuan zirlai khaikhawm pawh ni sela vawi khatna te a ni a, a zahmawm khawp mai. Van atanga chhang lo chhuk tih hi kan thupui, kan zirlai thupui a ni a. Hmasa khanin zirlai hmasa te hemi subject tho hi kan lo zir tawh a, Galili dil chunga ke a kal thu tiin mipui hnena nunna chhang a nih thu kan lo zir tawh a, chumi chhunzawm zelna chu a ni a, hei Chhang van atanga chhang lo chhuk a nih dan Lal Isua'n Juda te hnena a sawi hianin a barakhai a, an hrethiam lo hle a ni a. Tichuanin mipuiin an zui nasa a, Lal Isua kha Mipuiin an zui nasa em em mai a, a thusawina te an zui a, eng nge ni? A thil mak tih te khan lawm nge ni? Dilah, Galili dilah ral lehlamah hetah Kapernaum ah khanin an va kal te khan an zui zel ni awm tak a ni a, chuan synagogue ah khanin Hemi ama nihna khawvela lo kal chhan kha an sawi ta a, Synagogue ah khanin biakinn ah ti mai la a sawi a ni. Hemi tuna kan zirlai hi tah chuanin Kan hriat ang khanin van a chhang lo chhuk ka ni an tih khan an beng a ver em em mai a, i Juda mite khan, Juda mite khan a bik takin mipuite khanin a puithiam a sakhaw hotu te deuh te pawh kha turah khan ngai ta ila, tah chuanin i A he mi hi Josefa mistiri fapa ve mai kha nia tin a nu leh pa te pawh kan hria a, ih kan mi hriat chian a nia chutiang a tin a pa te pawh kha hmanni ah dawhkan te pawh kan siam tir kha te pawn ti mai thei ni. Khatiang kha nia a pawn lam eng nge ni A chhungril hre lo khanin a nihna tak hre lo khan a pawn lam kha an hria ni, Lal Isua kha van atanga chhang lo chhuk ka ni han ti thei tur khanin a an ring lo em em tawp mai ni. Khami a pawn lam nun an hriat kha an hriat ringawt kha a tawk lo va. Isua nihna dik tak an hre fuh lo kha a pawi em em mai ni. Chuan a nihna kha sawi chho char char ta Lal Isua khan i kan tantuin chiang taka a rawn chhiar ah khanin kan hre mai awm e. Tam tak sawi lo ta ila a nihna kha sawi chho zar zar a tin i nunna a thu awih nunna ama thu Awi kha chatuan chachuan a nunna a ni dawn tih kha an sawi chho a, mahse fiah taka sawi chiah lo deuh khanin nunna chhang ka ni tih zawng khanin an sawi chho a, tin i chu chu. Ka tisa hi ni tih te kha a la ti ta deuh deuh a, bo kha awl ve viau tur pawh ni maithei ni. Tin, ka taksa ei a, ka thisen in chu chatuana nunna an chang thei ang tih zawng te khanin an sawi deuh deuh kha a ni a, tam tak tan kha chuan e khai, a tisa leh thisen ei tur chuanin Hei mi a niang mi a tih theihna tur rilru kha an pu te pawh ni mai thei ni. An bo em em a, a mual bo khanin an bo deuh tawp ti mai la a dik awm e. Chutiang chu ni a, Mark chu Lal Isua khanin Hetia a nihna an sawi hianin mipui amah zuitute kha a fiah a ni em ang em aw tih hi ka rilruah chuan a awm mai mai a. Eng angin nge he khawvela ka lo kal chhan hi an hriat dan hrim hrim ni ang tia kha amah hianin a zu fiah a ni ang em aw tih hi rilruah chuanin a awm a. Helai kan zirlai ang diak diak hianin sawi lem ta lovila i tih tak meuhin tih tak meuhin tih hi Johana ziakah hianin Lal Isua hianin thu a sawi dawn hianin a tawngkam hi a hmang tam em em a. Hei hi chhan tha tak te pawh a nei a. Nunna thu, ama thu ngaichanga ama thu awih tur kha chuan tih tak meuh tih tak meuh a sawi kha atan chuan ih a ngai hrim hrim a. Tin, hetah Israel hun lai eh Mosia hun lai daihah thlalera an vahvaih hun te pawh a rawn sawi a, mana chhang an ei te. Israel fate an luhlul a, thlalerah an vahvaih laiin mana chhang te, vahmim te, tin an tui hal pawhin tui te pawh thlaler a mi, tui awm lohna hmun a mi te pawh Pathianin a pe a. Mahse, I khatah khanin thu an awih loh em avangin tam tak an thi tho a, amaherawh chu khang kha kal pel tawhin tunah tuna mi hi chu tuna chhang ka pek tur che u hi chu chatuana nunna tur a ni a, i ka pa thu awi a, ka thu awih chu Pathian thu awi a, ka thu awih bawk chu. Chatuana nunna chang tur in ni tih a sawi chhoh tumna ah khanin i van atanga chhang lo chhuk a nih dana kha i a sawi chho ta char char a ni mai a. Tah chuanin hetah a ngaithla tu lam leh a dawngsawng tu lam kha An bo ta em em a, i an awih lo va, Lal Isua thu kha an awih reng reng lo mai a. Tin, amah zuitu kha zirtir kha tam tak a nei ni. 12 chauh kha an ni lo a, zuitu tam tak an nei a, zuitu tam tak kha an awm a ni, Lal Isua kha. Khang khanin, khang te hial pawh khanin an zui hnem teh reng nen an bansan tlat mai ni. A thusawi kha an ring lo a, i Juda te phei kha chuan he mi hian engtin nge a tisa ei turin min pek thei ang an ti a. Ama tisa ei tur awm ang zawng te khanin an ngaihtuah mai mai a, kha kha An bo em em na chu a ni a, chu chu i chatuana nunna thu Lal Isua'n ama chungchanga tehkhin a tehkhin ti mai la, an sawi khanin zirtir a zirtir tam tak kha an bo ve tho a, tah khanin i A tawp ah chuanin ti mai la, an bosan a ni. Zirtir tam tak te khan an kal an kal bosan a, Isua hnenah khan an awm duh ta an awm duh ta lo a ni. Zirtir 12 chauh khan bang ta a, Lal Isua khanin a zawt leh ta a ni. Nangni pawh hianin kalbo in duh ve a ni lo maw? Tih ang zawng khanin a zawt hial a, an hotupa ber Petera khan hotupa ber ti tawp mai la, zirtir zingah chuan leader ber kha a ni mai a. Zirtirte aiawh khanin a chhang a, a chhan dan te pawh kan hriat vek kha. Hei, nangni pawhin kalbo ve in duh em? tiin a zawt a, Petera'n a chhang a, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuan nunna thu i nei alawm, nang Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan awih ta a, hriat pawh kan hria e, tiin a chhang a ni. A dik thlap mai a, an zui a, an zui char char a, a chhun a zanin an zui a, a thuken an hria a, amah an hre chiang a, Lal Isua kha a zirtir ten an hre chiang em em a, chu chu a rawn sawi chhuah a ni a, i kan hria che te a hria tih taka pawh hi i benga hriatna enge ni benga va hriatna hetah Juda te ho Pawn lawi taka an hriatna mai ni lo khanin a tawn hriatna experience kan zirlaina a rawn ziah kha a experience ngatah a chhanna a ni. Chu chu nia amaherawh chu khatah pawh khanin 12 chauh kha an nia ring vek ta awm tak a nia Lal Isua khanin inzingah diabola a A la awm a ni tih zawng khanin a la sawi leh tho a, a zirtir 12 te zingah khanin amah phatsantu tur Juda Iskariota kha a awm ve ran bawk si a. Amah nitin zantina zuitu ve tho a ni a, a zuitu hnai tak zingah pawh khanin Setana hnathawh lampang La bel char char kha an awm tlat tihna a nih chu. Heti laia ka rilrua a awm danah chuanin Lal Isua Lal Isua hian i ama chanchin an sawi hian, a nihna dik tak an sawi hian amah dawngsawngtute chi hrang hranga kha a fiah ni mai hian kan hria a. I khatia chatuan nunna thu ama chungchang an sawi char char a, nunna tur, chatuan nunna tur thu an sawi khanin a sawr te tial tial a, a then chuan a tam takah chuanin tam ber chuanin an ral khat hriat a, ral khat hriat lo te pawh khan an zui ngam lo va, A tawpa zuitu berte zingah pawh Setana a la inrawlh tho tih kha a tawi zawng chuan a ni ta mai a. Lal Isua hi khawvelah hian kan hre vek mai thei ni, kan hre vek ang. Kristian ni lo pawn an hre vek ang. Lal Isua chu zirtir nei tha tak a ni a, zawl nei tha tak a ni a, ih a thu zirtir a tha em em a, zawm tlak a ni a. Amaherawhchu chu chhan chhandamtu ni tih hre lovin kha kha tam takin Kristian ni lo te pawhin an hria a ni, ih Lal Isua hi an hre tho a ni. Chu chu pawn lam hriatna mi tam ber hriatna a ni. Chuan a dawt leh chuanin amah zuitu Kristian ten Lal Isua chu kan hre chiang leh zual. Mizoramah phei chuan 100% tling lek lek kan ni. Biakinah tam tak tak kan inkhawm. Lal Isua chu Kan hre tak meuh mai, a zui pawh kan zui nasa, amaherawh chu khang zingah khan Lal Isua zui chung si khanin khawvel thil thil tih theihna in min pawt ve a ni tam tak. Min pawt a, khawvel nawmsakna, sum leh pai nawmsakna chi hrang hrangin min pawt a. Chu chu amah zui hlei thei lovin Kristian ni siin, Kristian tih hming pu tho siin zui hlei thei si loin kan awm ni te hianin kan hre ve ringawt a. Tin, a dawt leh chuan a sawr zim leh a, amah zuitu tak tak i entir nan Kohhran mite, Kohhran rawngbawlna rawngbawl regular te pawh hi detail a a dik mai thei a ni. Pastor te, Kohhran upa te ti tawh mai la, a tawpah hian a sawr zim tawh khawp a, Lal Isua hian amah zuitu a a ruat te hi. Amah zuitu tak tak, rawngbawltu tak tak te an ni tawh a ni, a sawr zim tawh lutuk a. Chumi chhungah pawh chuanin hei upa te, pastor ah te pawh Setana hnathawh hi a kiam chuang reng reng lo va, ih a awm reng a, Setana hi cham bang reng a hetah pawh hianin Zirtir 12 ah pawh khanin chian hle ta awm tak a ni a, Juda Iskariota a la awm tho tih ang deuh khanin Lal Isua hretu ber ber te tawh tur a ngaih Pastor te, Missionary te, Kohhran upa te ti mai la a zim tawh khawp mai. Nitin zan tin ni aw hun englai pawha amah rawngbâwl ama rawngbâwltute ti tawh mai la, khangah pawh khanin thlemna nasa tak do tur kan nei reng a ni tih kha i min zirtir ni hian ka hria a. Chuvang chuan Lal Isua kan zuinaah hianin hetah van atanga chhang lo chhuk a sawifiahna ah hianin Keini hi eng eng anga zui tu nge kan nih aw tih hi in en ta ila kan zirlai atang hian hetia a tawp 12 zir zirtir 12 zingah pawh Setana a la cha a la cham van tho a nih chuanin fimkhur a va ngai dawn em i Lal Isua zuina kawngah hianin Setana hian englai pawhin min thlem a, kan awlsamna lai laiah min thlem a, kan tluk theihna sum leh paiah te leh thil dang dangah te tunlai angah chuan media chi hrang hrang thlemna tam tak Chhiar sen lo a awm tawh a ni. Hei thawnthu lamah chuan in peng tawh ang tih te hi kan peng tak tak tawh ni te hian a lang a. Chung chu a ni a, Lal Isua kan rinna kawngah hianin he kan zirlai atang hianin ngun leh zuala, chik leh zuala, nasa leh zuala Lal Isua kan zui hi a pawimawh hle a ni awm ang e tih hi vawiina kan zirlai atang hianin Ka rilruah chuan kan zir chhuak ve a, kha kha tlangpuia vawiina kan zirlai kan khaikhawm theih dan chu ni mai se a tha awm e.